India hruaitute hmun tha min pe a, min duhsak em em thin a, ka lawm a, ka hman chang hianin ka zin vei vak ve nasa em em a, chawhnu hmang te hian mahse hian ka awm chang hianin hun te min lo pe ve leh thin a, ka lawm em em a ni. He talk hi hian sawi tur a tam em em a, mahse kan AY hi tha lai chauh kan nih loh vangin naupang em atanga lian ber puitling thlengin kan inkhawm ho thin avang hianin kan za vai a, hmasawnna kan nei tur simple te te a nitina kan practice nei tur hi ka ngaihtuah thin a. Chuan Bohemia ah chuanin Amah khan mit chungchang kan sawi a tiraw? Chuan tunah chuanin kan ka lam maw kan ha leh kan ka chhung engtin nge kan enkawl ang kan enkawl dan tih tur simple te tein naupang ber tena kan apply tih tur kha rawn sawi leh ka tum dawn a ni. Le hmasa berah chuanin engtin nge kan tihfai loh kan ka chhung te kan ha te kan tihfai loh engtin nge keimahni ah mi hung theih maw? Naupang te kha hawn daih lo a tha duh aw. Kan tih fai loh chuanin kan ha kan thil ei te kha kan ha ah te lo kai thin tur aw kan ha kar ah te te khan lo pe ta chuan chuan kan thaw te a thi rim tui lo a tur aw thaw rim tui lo deuh bula awm te chu nuam lo a ni tur aw kan sawi kher loh pawn kan pawn mi te khan nuam an lo ti lo ngawih ngawih thei a ni chuanin i thaw ui han ti tak mai te a nuam lo a tumah. Hnungah te tiang khanin mahni lian deuh te lo chu kan ti ngam lo ni maw? Chuvang chuanin kan bula mi te kan hre hmuh thei ni chu kan intihfah duh loh chuan chuan kan hahni te pawh hi hahni natna pawh hi tam em em a kan ha kan tihfah Kan ha a tih kan ha a tih fai that loh chuanin kha hni natna maw ah tam em em a ni. Chu chu sap tawngin gingivitis an ti ta. Chuan a a vung te a siam a chuanin a sen engtin a ti ang a lo sen a maw a lo sen a chuanin hnai te a pai thin a ni. Chuan a lo nasat deuh phei chuanin ih a lo nasat deuh phei chuanin hming dang a nei leh a chu chu a serious deuh kan tih kha nia. Periodontitis an ti ve tho a ni sap tawng chuanin khang kha kan ha kan tih fai loh khan ih hemi kan ha hniah hian a zu chhuk thla a erawh khami bacteria a kha a zu chhuk thla a chuan kan ha hnih te kha kan ha leh kan ha leh kan ha hnih hi ti hian a in a vei thlap mai a ni mahse kan tih fai loh khan khami kan ha hniah a zu chhuk thlak khanin a lo kau ve tial tial a chuan khati khan khutah a root ah a zu chhuk thla a chuan infection te a lo siam a chuan Hnai te lo pai a, khami hnai khan eng nge ih vung te maw khami vung te kha a lo siam thin a nia chhungah khan a keu khawm ta chuan kan biang te te khan lo khuar a ih harsatna hrang hrang kha a siam ve thei a ni chu maw chuan a eng nge a lo kan tih fai rei loh chuan habal te maw hanget te ka tia khan harsatna hrang hrang min siam thei a ni mahse keini Adventist chu Tlemin kohhran dang ai chuanin kan invawng fel fai deuh a, tin chu inhuamah te kan lo insawm ve vang hian keini chu kan van em em a, ih kan han hawi vel chuanin kum upa lampang deuh chu thalai te pawh kan ni tho a, ih kum upa lampang deuh phei chu habal te maw kan tam em em a, tin ih ha fai loh te khatiang khanin ih ha kan in enkawl that loh chuan kan ha te hi Thil eng nge kan thil ei leh in a zir khanin a kawng te hi a inthlak danglam awl em em a ni. Thenkhat phei chuanin coffee te thil tui te tam hial pawh hi ih eng nge an ha a stain ang hi hlau vangin ih an insum hram hram a nih chu maw. Tiang khan keini chu kan hriselna atan a that a that lo vangin kan insum ta mahse kohhran dang chu khang ih kan insum ang zawng zawng hian thil zawng zawng a rawn hre lo a mahse an mahni an ha stain ang thil hlau vang te khan khang ah te khan Vawng ve thin a ni chu. Chuan ih enge kan tihfai tangkaina kan tih chuanin ih kan ka chhung kan tihfai chuan hemi kan keimahni kan ha mai ni lo kan taksa chhungah natna chi hrang hrang thlen tur kha a ven theih phah a maw. Chuan kan ha nget tur lakah te leh ha bal tur lakah te khan min veng ta a ni chu. Chuan kha rawh chuan an sawi tak maw thawrim chhia tih te kha ngakah khan min veng a kan ha kan enkawl that a kan enlo chuan chuanin kan nuih te hian a mawi em em bik a ni maw kan kan chhung leh kan ha te kan tih fai chuan kan nuih te hian kan confi a chuan mi pawh a attract ngei ngei a ni maw mi attract theih dan chu hre kher lo mai thei a mahse mahni pawh an confi a entir a tunah. I in ha te lo bal in emaw maw in ha hmai te kha lo bal ta se confi thei miah lo ang. Chuan chuanin ha hi maw a pawimawh lutuk kan hmel lan dan zawng zawng a ti danglam thei vek tu nia. Umm an ha hian entir nasa mai saw leh lamah chuan lo ngaithla zel rawh aw. Chuanin sum save tangkaina pakhat pawh chu sum a save em em a ni. Tun ang laiah chuanin aw mite an la uluk tawh a mahse an hun lai that hun lai te khan lan uluk loh thin avangin khang an ha te tihfai tir te an duh a, an ha tihfai tir nan te leh an ha nget te tikhan chi hrang hrang treatment khan an nasa em em a ni tin an ha te an i a lo to rual lo a maw tiang khan brace te an han vuah tih rual nan te kha tiang khan treatment dental treatment hi a to em em a. Heti atanga lo enkawl that loh vang khan chuvang chuan kan enkawl that kan enkawl tha nih chuan sum tak tak kha kan save thei dawn a ni maw? Naupang te pawh hian a thlawh a ni kha ta vawi chang nge kha kan hlawh thin le? Maw Victor vawi zah nge hlawh thin ha? Vawi hnih maw? Aw ni kha ta vawi hnih tal ha kha kan hlawh ngei ngei tur a ni maw? Zingah leh tlaiah kan miss te pawn school kan kal in min lo zawt thin tiraw school ha kan hlawh leh hlawh loh te. Chuan mahsengin chhunah khanin thil te tiffin te kan ei a maw net nawi te kan ei a kan school ban hnuah te thil chi hrang hrang kan ei a ni. Khami kha kan ha ah kan ha karah te a lo bet a chuan kan tlaiah chaw kan ei a tlai zauh chu chaw eikham ah hian nawh kan ching tlangpui a zing leh tlai chaw eikham ah hian mahsengin chaw eikham hnuah te dudang laiah phei chuan van deuh ai khan kan lo meng rei a eng nge chips tih te leh thil chi hrang hrang zan tlaiah te ei kan ching a ni maw? Mahse khang kha kan nawh leh si loh chuan kan mut hma kan nawh leh si loh chuan kan chaw eikham a kan nawh ringawt kha a lo tawk lo a, kan mut hna nen ti khan a lo inchiah char char a, ih khang kan thil ei kha kan ha karah te tangin chuan ih bacteria te a lo siam a, kan ha te kha a lo ei chhe thin a ni maw? Khami vang khanin zan kan mut hma hian kan ha kan nawh ngei ngei tur a ni, ih nilengah kan nawh theih ngil emaw ih. Pawina pawi lo a mahse zan mut hma khan theih ngei miah lo in kan nawt ngei ngei tur ni maw a ni lo chuan kan mut hlan khan in bacteria te loh te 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 khan kan ha te kha a lo ei chhe vek dawn ni chu chuvang chuan ka tha kan neih duh chuan kan mut hma in kan nawt ngei ngei tur a ni chuan kan mut eng nge kan mut hma kan lo nawt hma deuh a nih pawh in maw kan mut hma khan thil engmah ei tur lo kha kan kan tum ang a kan insum hram hram tur a ni chuan in ih Toothpaste ah hianin fluoride awm a then chu kan lo hre tawh ang a, ih hei content an siamna ingredients kan en chuanin fluoride awm hi ih a tha a hei hianin kan ha an rem hei kan kan ha tuamtu a hi hemi a hi a vawng a chuan a vawn mai bakah ih eng nge chumi fluoride chuanin aia tha chu. I ha vawng that tur hian awm lo ni maw? Chuvang chuan toothpaste pawh chi hrang hrang a awm a, khami fluoride awm ngei kha kan hman tih chuan lehkha khan kan ha hi a vawng hle a ni tih kha ka lo hre thar leh thul a. Chuanin kan toothbrush te hi ih toothbrush te hi kan engtik dan angin kan thlak thin a chhiat hma mi a parh hma mi a then chuan a parh hma chu kan hmang thin a ni tiraw mahse engin ih kan toothbrush te hei kan ka bal zawng zawng maw bacteria te hetiang kan thil bal zawng zawng kan tihfaina a nih vangin ih kan thlak nun tur a ni a thla thum danah maw thla thum danah leh lah chuan thla tin te pawh thlak ila chu chu duhthusam a nia chuvang chuan ih khami te kha ih lo ih nge lo ngaihven deuh ila maw kan thlak ngun a nih lo a nih chuanin lo ngaihven thar leh ila chuan Umm ih chuanin umm toothpaste ah pawh thil kan sawi ang khan man to tak tak eng nge company hrang hrang in tikhan chumi chu tha an tia tikhan company hrang hrang rawn chhuak a mahse to tak tak hman a man lampang a ni lo a ih ni kan nawh fai a kha pawimawh ber a ni chuan a thil kan sawi tak ang khanin kan ha tuamtu hi ih enamel a awm a chu chu a sak hei thil sak deuh te pawh kan seh a thir te pawh kan seh thin a ni. Hetiang thil sak deuh te pawh min seh tir thei a, a tlo em em a, tin thil kan ei tir a, kum fate pawh vawi hnih khatah a stain mai lo, mahse vawi tak tak an ei vang khan an ka kha sen a ni mai a, khami khan hei stain tur lakah te khan a veng a, an enel chuan a tuam a tangkai em em a ni, mahse hei enamel hi vawi khat a chhiat tawh chuanin eng nge eng eng pawn damdawi eng eng pawn damdawi ei tha mah ila ih hemi tih that lehna hi an ber tih that lehna hi awm tawh lo ni chuvang chuan hemi a chhiat hi a awm em em a chuvang chuan kan ha kan lo pawn kan nawt sawk sawk lo ang ih toothbrush ah pawh a khauh deuh te nem deuh te a awm a chuan ih eng nge a. A khauh deuh kha kan a khauh deuh khauh deuhin a kan enge ka ha a stain tawh sia tih tih avanga khatianga khauh deuh hman vak vak kha a tha lo a chuanin tlema a soap deuh kan hmang ang a chuanin uluk deuhin kan nawt ang chuan toothbrush ah pawh hianin kan lo chik em ka hre lo a hetiang square deuh te awm ta rawh a then chu hian a chhip zum te awm ta a ni. Khangah khan a chhip zum chuan a han thleng thui nge nge a, a square kha chuan khite tih a kil thleng kha a han thlen theih loh a ṭhe maw? Khami kha kan lei dawnah kan lo nei ve nanga maw? Kan lei dawnah khan kan lo chhip deuh deuh mai a, chuan chuanin kan kan ha kan lawh hianin ih minute hnih vel tal maw minute hnih vel tal kan lawt tur ania ih entir a hmanhmawh deuhin kan chhuak a chhuah dawnah hmanhmawh loh a Chhuak chhuak ngai lo te pawh kan awm ve ang, Hanawt entirna lah inah kan awm chak chak ila kan awm chuan Hanawt ngai miah lo ti mai ila, Hanawt ngai pawimawh lo te kan awm kan awm thei a ni pawh ka ni tho a, ina ka awm chuan ka ngaihsak vak lo mahse ka chhuah dawn chuan ngei ngei in ka nawt ta, hmanhmawh deuh a nawt te kha awm thin ni maw chhuah dawnah chuvang chuan hei minute hnih tal kha pawimawh a uluk deuhin kan nawt ang chuan kan nawh khan naupang ho kha lo ngaithla lo aw Moses. Tiang kan ha kan nawh khan maw tiang a sar ka rin maw a sar ka rin tiang kan nawt ang chuan uluk deuhin kan nawt ang a kan ha karah khan thil kan thil ei te kha kai ve thei ni maw chuvang chuan uluk deuhin kan nawt ang a mut dawn ah khan theih miah miah loh tur aw thil in ei leh chawi khamah thil in ei in ei loh chuan chawi khama in nawh tawh a in ei loh chuan a pawi lo a mahse in ei leh nih chuan nawh ngei ngei tur a nih loh chuan in ha kara thil kai khan maw In ha ei chhe vek dawn ni. Chuan mouth wash hman hi pawimawh em em bawk a, ih mouth wash hian kan ka chhunga kan nawh fai bakah kan ka chhunga thil material a awm chang bang te kha a nge a that ve thei bakah kha tirimtui a kimahni pawh awm a ti nuam em em a ni. Chuan ih chuanin ih. Chuan mouth wash hman hi pawimawh em em bawk a, ih mouth wash hian kan ka chhunga kan nawh fai bakah kan ka chhunga thil material awm chang bang te kha a nge a that ve thei bakah kha tirimtui a kimahni pawh awm a ti nuam em em a ni. Chuan ih chuanin ih. Englo in check up te pawh hi a pawimawh em em a, ih enge ih hana kan neih loh chuan in check up na chang te kan hre lo mahse ih doctor te dentist te ho chuan an ngaih pawimawh em em a, kan hana loh pawhin kan entir a kan in check up fo a a tha an tia chuanin enge hana kan lo neih palh ve anih pawhin in lamah ih engtin nge ih kan nei ngai lo kan lo neih palh ve anih chuan a na em em a na chhawhna kha han ei pawh hianin a chhawk meuh lo ni chuvang chuanin ih. Tlema keimahni in lama kan lo tih ve theih awm chhun chu tuilum chiah tuilum chiah te han thuah ila maw fian chan ve vel kan kan tel anga chi kha chuan chu chuan kan thuah anga a ni loh pawn a lo vung vung ah chuanin enge vur maw vur kha a vur a vung englo tih rih nan khan vur te khan kan dip anga minute 15 atanga 20 vel chuanin lawngpar hi kan hria tiraw lawngpar hi Thak ve deuh mai hi a awm a, chumi chu a tha em em bawk a, an seh thin a ni. Pawh a then chuan a oil a hi nia, a oil a hi tha em em a, mahse a oil a kha chu hmuh tur awm mai loh vangin lawngpar chu dawrah khawiah pawh lei tur a awm a, khami kha an seh thin ni kha bawk a tangkai em em a, tin purun var maw purun var kha kan ti sawm anga chuan kan an la kan vil anga khang te pawh kha in lo apply ve dawn nia, chu chu a simple khawiah pawh khawi hmunah pawh tutinah pawh a apply theih avangin chuan ih. Chuanin eng hunah nge dentist te kan pan tur kan tih chuanin kan ha dat lutuk chuan aw kan pan tlangpui ta mahse thenkhat chuanin a dam leh mai ang tih te pawn kan inlo thin a mahse ni hnih ni hnih aia a rei chuanin in entir ngei ngei tur a nia chuan Hni emaw, biang emaw a vunin maw kan ngaihthah mai tur a ni lo a, enge a chhan kha kan hre tur a ni. Chuanin i khawsik te hial a thlen thei a, chuvang chuanin kan khua sik a, ka rem chhe lutuk maw, engvang nge tum danga awm ngai si lo, mahse ka rem chhe lutuk eng a rawn awm deuh thut, engvanga rawn awm nge hriat si lo, khang khang te kha a nih chuan kan entir ang. Chuan. I kan ha hi a aw ka chiang si tak khan a sensitive em em a kan a namen lo chhiat tawh chuanin vawt te i thil vawt te leh a sa te pawh hniam i an nang ngawt ngawt zel a ni kan ha hi chuan hei thli in a rawn chhim te pawh hian in lo experience ve them ka hre lo a thli in a rawn chhim te pawh hian a thip veng veng a ni khatiang khami kha awmzia chu kan a namen kha a lo chhe tawh tihna a ni chu chuvang chuanin kan ha hi a lo sensitive tawh em em thin a i chuvang chuan Khami vanga eng nge harsatna leh a nei te kan awm a nih chuanin i lo doctor hnenah in entir vat kha a tha a nih chuan i khani lo thi te leh khana aw khatiang anga biang bawk khawpa khana khatiang awm a nih chuan a lo rama doctor te pana in entir a treatment te lak vat kha an tan a him a a tha dawn a ni. Chuan a tawp nan Bible chang chhiar ve reng reng ka duh a Bible chang han tawp. Korinthon khat bung Korinthon khat bung sawm chang 31 Chutichuan in ei pawhin in in pawhin in tih apiang pawh Pathian ropuina Pathian ropuina tur hlir in ti rawh u a ti ni. Chuvang chuan kan thil ei leh in kan fimkhur a ngai em em a, thil thlum lutuk te ih thil thlum lutuk te khatiang kan ei tam lutuk chuan kan ha tan mai ni lo kan taksa tan hrim hrim a tha lo a, chuvang chuan ih hei Bible chang chu. Engemaw kan taksa tana hlawh tur leh